man lai hian mi thei tak mai hi a awma a fapa pali te lo chu nga darang reng anei haup lo thil zir thei kopa anon len no chuan a ko khoma fa te u pa hi mi thei tak kania wangin kal chuak ula nangmah ni ngein ei zona tur kong wazong chuak ang cheu ti chuan engang mi nge inni ka thei don nia atia a fapa te pali chuan ole kapa kan thei to pin kan ei zona tur kong chu kan fazir ta nge an tia an chuak ta u nau pali te chu huatangin an chuaka ram hlataka kongpeng thuam pali omna mun an thlen ma lo chuan an kal zela kongpeng thuam ma chuan an zing upa ber chuan nau teu helai muna hian kanin threndar anga hetarang hian chimle ma chagle thlang zongin an kal donia ti chuan kumni nuwa heta vek hian kanin mukhom le anga kan thil zirle thiam te kan soi ho donia atia an mazona theu an kala kongpeng thuam pali zo chuan anin threndar to veka opa ber chu mi pakhat hian khoya nge kal dona eng thil nge ti atum alo zota ani chuan ei zona kong dap tu le zir turin kalo kalani ti na changa ama betu chu rugru alo ni renga rugru chuan kabula lo kala thil ruk dan kalo zir ti rang che ti na soma ani chuan rugru ei zon chuan kong tha chu ala ve chu tiang ti ching te chu atopa hruizen mora bok anti train atia kalsan mai atuma mi khwal pha chuan khai hlum chu laudu ting su tu ma chui chua theilo fa om dan le tu ma in I thil du an von theilo dan ka zir tia don chenia a han ti le a atopa chuan u nau pali singa upa ber chuan ru ne na tanga thil ruk dan zir chu a rem ti ta rama ru chuan mi hriat lova thil ruk dan le chui chua thei mi lova thil ruk dan le chui chua thei mi lova thil ti dan kong chiting reng alo zir tira kumli nuwa meu chuan khovela ru thia ber alo ni ta hiala upa ber tu chuan vanlam chan chin zirmi astronomer atoka astronomer chuan khoya kal tu nge ni le eng thil ti tur kal nge ti alo sota ani chuan awang tho khan ei zona kong song tu le zir tur kal ani thu a hril maya chuta astronomer chuan a hena zir turin alo soma kanena ran zir ta che hei ai tha hi om lo sin ti chuan ilaka eng ma thupin om don lo nia atia astronomer hena chuan kumni chung zir ta a zir chhuat nu chuan apu chuan telescope apia he man romang hian leile wana thilom zong hi imu theang ilaka eng ma thup thei ani lovang atia anau pang ber tu chu pasal tha silai ka thiamin alo zir tir ve thunga ani po ramwa dan chikim athiama a aya silai kap thiam anom lovang ti tur khop alo ni ta a pasal tha chuan silai thado mai hi apia hei hi laro he silai hian eng tika ma ati thlon ngai lovang che khovela silai kap thiam ber ini a ika piang chu idu nala taka ika fu se lang ti in athla a anau pang ber chu pon thui tu ne anin tung ve thunga pon thui thiam tak ni idu em tia pon thui thiamin han zo chuan tu lo ati bung muta zinga tanga zan thlenga mun ngai thut tang le hrio vi lu le po chhuah ni len zak chu ka pe lo ati zuya ma sela pon thui thiam chuan do thei tak hian thil thui dan zong ka zir tir don chania na zom dik takania ka zir tir tu chahi ila hriat lo wang mai me ani alo tia ti chuan ani po chuan kumli chung zat chu thil thui ka zir ta a kumli alo tlin chuan pon thui thiam chuan hriau danglam taki apea he hriau mang hian eng thil po I thui theang ar tui anga nem nang le thir anga sakpo ni se I thui pumanga I thui na muam ma reng mu tur om lawang ti in a hrila kumli alo ve chuan unau pali ti chu kongpeng thuama chuan anin hukhom le a an thil zir le thiam te anin hriat tuna
lim takin an pa che na lam panin an ho ta an pa chuan lim em hian a fa te chu a lo lawma hring nun thlipui chuan ka hnenah bawk ron len ta chu ni hi a lo ti a an ni chuan an thir zir theuh chu an pa hnenah an hrila an pa chuan in thil zir in thiam le thiam lo chu keimah nge in ke en dikang a ti a kawta thingkung lian tak hnuaiah chuan a hruai ta hlawma a fo pa ber dot tu hnenah chuan thingzar pakhatah khian sava bu a puin a awp lai mek a awm a sava tui engzat nge awm tih han sawi te a han ti a ani chuan telescope chu a phawra sava bu leh vana thil awm dan chi hrang hrang te chu a han chhut neuh neuh a sava tui chu panga ani a ti ta a a dik chiah mai an pa chuan a fo pa ber hnenah chuan a pui hriat mek lovin han rute a han ti a ani chu a han lawna sava tui awp reng tu a pui hriat mek lovin sava tui panga te chu a rawn la ta a chutah chuan a pa chuan dawhkan kil tinah sava tui chu a dah a ate ber dot tu hnenah chuan isilai khan ngun takin tin la heng sava tui te hi voi khatah han kap fuh vek te a han ti le a a fan panho pang ber dot tu chuan uluk takin han tina voi khat ka sava tui zong chu a kap ke ta vek a an pa chuan a fa panho pang ber hnenah chuan heng sava tui te hi keu thei turin thui pum le vek ro pakhat ma keu thei lo a tur ani lo a ti a a naupang ber chuan hriau a phawra sava tui zong chu a thui pum le ta vek a opa ber chuan chung tui panga te chu sava pui hriat lovin a han dah le ta vek a sava chuan a tui chu a awp ngat a ni engemaw zat hnuah chuan an lo keu ta a pakhat ma keu lo awm lova a mai rawh chu sava naute nghawngah chuan a sen hian a in rin raih hlawma chu thil tui thiamin a thui khawm na lai tak kha ani unau pali te chu an pa chuan a kawp khawma tunah chuan mithiam tak tak in lo ni ta in thiam na theuh hi van thlenga faklak mi zong zongin an la sei huai tur ani chu wangin khavel pumin in thiam na ro pui tak hi an lo hriat theih nan hun rem chang in la mu nge yang a ti a an pa the sei nu rei vak lova chuan an lal fanu dragonin arbo ti thu thang aron om ta lal chu a ril ru a hain a lungai em a lal fanu chan chuak thei chuan nupui atan an neng ti pawm ta hiala unau pali te chuan tunah zet chuan kan thiam na te ataka man chhuahna hun rem chang kan nei dawn ta lal fanu chan chuak tu chuan i kalang u an ti a van lam chan chin hremi chuan telescope chuan han thlir vang nga lal fanu chu khawthlang lam tui pui tawpa lungpui chunga awm e mahse dragonin a veng reng ani a han ti a ti chuan unau pali te chu tuipuiah chuan an zin chhuak ta a dragon le lal fanu awmna lungpui chu an thlenga silai kap thiam chuan a han tin vang nga dragon chu lal fanu mal chunga mu hi tlat mai a kan kah lui chuan lal fanu kah tel ve ngai dawna chu wangin kah mai hlei thei ani tlat lo a han ti a pa ber chuan chuti chu ka ti tur ani chu a ti ta a kal ta nga la thil rup thiam chuan lal fanu chu dragon ti har mi lovin a han ru chuak a an hmawh takin tuipuiah chuan an in kar chuak ta a mahse a rei deuh hnu chuan dragon muhil chu a lo hara lal fanu zongin tuipuiah chuan a rawn thlawk ta fut mai a lawnga lal fanu chuang a hmuh chuan lawng chu a ran thlawh hual pup a chutiah a thlawk lai chu silai kap thiam chuan a lungah tak a lo kap siap mai a dragon chu tuipuiah chuan a tlat a duai a mahse van duai thlak tak mai in dragon tla chuan an lawng chu a rawn delh ke tak vek mai a chu vele an te ber chuan an lawng chu a han thui char a a hmang thlap a tha a thui khawm hnu chuan an ram lam panin an hawng le ta a an ram an thlen chuan ropui takin an lo hmuak a lalpa chuan unau pali te hnenah chuan in lal fanu hi nupui in nei vek thei dawn si lova tu nupui tu nge ti lo in rawn ang chu a ti a lal fanu chu tu berin nge niang tin unau pali te chu an in hnial ta chiang mai a an zavai chuan lal fanu nei awm ber niin an in hre theuh a
opa ber chuan dragon laka tangkhan ru chuak loila chuan kan chan chuak ho lovang a han tia anau chuan anom na lai kha sei loila chuan ruk chuak tur poi mu ho lovang alo ti ve thunga ate ber duk tu po chuan dragon kha kap lum loila chuan kan zawa in min that vekang alo ti ve poka ano pang ber chu angoi len to do ne mo ati mana ma se ani po chuan eng po chu lo ti ta ula long kha thui khom le loila chuan kan zawai hian tuipuya kan tlalumanga he thu sei tur po hi kanam to hau lovang aron ti ve le a ang zawai chuan lal fanu na pia ne ya lal mak pani chu an du veka an thil ti theina ro pui tak tak awang chuan lal fanu nei tlaka anin ngai thewa an thil ti tak te khan lal fanu nei chu phu an ti theu boka lal fanu chu pakhat chauh ani si ani unaw la chu palingot ani sia chu wangin anei tu per po hriat theilo khopin anin nial ta chia maya lalpa chuan unaw pali te thu sei chu ngun takin alo ngai thla a anin rem thei don lo ti po mutlang ngal veka an hnena chuan in zawa hian lalfanu nei hi in phu vek ani ma se anei tu per inom theilo wangin tu manin nei lawang kalal ram chunga hian ro in rel hmun tur ka siam sak theu zo hun chu try in tm atita a unaw pali te chu ananin ron tlanga lalfanu chu midang ne tan an phal thei si lova atopa chuan ro rel na bial theuh neya mani bial chunga lalanga chu thaberin a hreta a lalfanu chu tu man nei lovin lal hnuai ram bial ro rel tu ani ta hlomani thil ti theina chu ro pui hle ma se midang te hmangai na le du sakna atel si lo chuan eng ma ani lo